ole zirlai du tak tak te che baile vek ule voina chuan kumtluang bunhi na zirlai som palina ke ka Hmunah ti kha kan zir ho le don ani voina kan zir tur hi Christian hlabuwa khani na oma number zanga somlina ania Sunday school ate po kan sa ho to mai theya then khat chuan in thiam mai theya uluk takin in longai thladon ni o ama sa in kan chiar chua kange lai suan min en tir eng var takin khothima khon var te a eng ang bokin keini eng tur kan ni khovel thima nang i omna Hmunah ke ka Hmunah ole chang khat nai na min zir tira tum chu khovel hi thim angin ron te khina chu thim chu suala soina ani ti chuan keini lali suaring tu te chu eng angin min ron te khin ve thunga ti chuan khovel thima chuan keini chu eng ni turin thil thati tu ni turin min hril ani chang ni na chuan in lali suwa in amma atan eng turin min ti a felfam kim lawin thalo thin ma ila wana tangin kan omdan te aron thli reng thina fel takin kan omdan te alo shevek ani ti chuan keini ring tu te chu khovel sola po khanin thil sual ti ve lo turin ke mani omna hmun thewa khanin thil sual ti lo turin min du ani chang thumna chuan keini ring tu te chu kan bul ve lami te tan kan then om te tan te thim le hre om zinga mi te tan te thim le hre omati chu sual boya tang mek te le har satna tok mek te tan ring lo tu te po an niang chung sual boya tang mek te tan chuan eng en ton tlak ni turin min hril ani ti zong kha kan zirlai chu ania a hlain karon sanga uluk takin in lo ngai thlanga in lo zir ve don nia lali suan min en tir eng var taki khothima khon var te a engang boki keini eng tur kan di khovel thima